chuang choi thani som ni nga ni kan lo thleng ta reng mai tunruma hian thayang angin indona lam kan update le dona Israel lam thu thar te kan ngai thla anga chumi kan pon ma chuan Russia Ukraine indona a hian thu thar engemaw za taron ombela hemi chung chang hi kan ngai thla le dona ni Russia Ukraine indona lam hi kan ngai thla ma sa anga video ma sa khan tlema zong kan ron tar lang to a ama ero chu sound kha lo chiang lo hle maya clear tu ngai thla tu te ngai na thiam na kan han diam ni se hei tuna po hian la fu zan la wari de tuk tuk angkha an ngai thak chian chuan la oma microphone thazok te po ngai tu tura in ngai ta ila thome ola tuna hian Russia chuan ma an son chak view maya video ma sa kan ngai thak angkhan kumni kalta an ma son chak lai ber su Donetsk a Cotton khata tuna hian a thleng me kani Russia chuanin kho engemaw za tuna hian an lak bel le ta a Pokrovsk hian tuna hian Russia sipayan lut meka indona lian ta ko meka ni Russia chuan kar khat chunga avoi ni nan Ukraine Eastern Donetsk a hian khwa alak bel le tanwal mai Russia Ministry Defense in antar landan chuanin Shodivka antia hei hi Pokrovsk panna lam liana omni in chu Russia sipai te hian an la thar le towa Pokrovsk an lak theina tura hei kailon poimo takani Russia sipai te chu Rodivka a hian September thlatran tir khan an lo lut towa Volodar an la ka tanga ninga aliam nuwa helai be pui thak na hi kalpui ani chulai mun chu Donetsk le Zaporizhia border omani nge Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Russia chuan glide bomb Zariat Z le drone zali missile som ni te kar khat chungin Ukraine be nana mang ni ina soi hem mai ni tina bohru ka tanga be in an ron kal pui hi kan ti top theilovani kan dang theilovani air defense kan nei tha box hi lo nen tuna hian kan tho pui ram te hne na tangin long range missile kan mamoa tin kan don sa po Russia ram ril ka anan man kan du ama ero chu kan thian US te hian min la phal sak lova an ral thuam kap thui zok min pek to te hi Russia mun an mun poimo ka min phal sak turin kan ngen don ani ti in la soi Zelensky hian a tho pui ram te chu hun engemaw chen hun reita kalta tangkhan a lo dor to a lo nor to chu khothlang lamina an supply missile te Russian airfield le an mun ma poimo ka phal sak tura ngen na kha alo thlen na sa to ani glide bomb Russia ina an ron phur chuana anin do thlona tum hun ang chi te Tupolev 95 bomber an da na mun ang chi Russian airfield ta chu bom chiat vek Zelensky hian adwa ama ero chu an ral thuam nei US le khothlang ram ten an ron pek hian ka phak ma se July mun be phal na chu US atangin an la dong tlat lovani Russia hian na takin alo tong khal ve boka US lam hian kan mun ma poimo ang chi te be Ukraine hi aphal sakani chuan nei to le Russia in kara indona a chuak lowang te kan sei thei to lova kan ram be na an ral thuam an phal ra ani chuan nei to chu indona tel ve anga kan nga yang ti in Putin a khan alo tong khal dei to a hewang hian US le thopui te hian Russia mun poimo an airfield ang te kap turin Ukraine an pek an long range missile te hi man an la phal lo ani ber mai Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chuan nimin po khan hemi chungchang hi aron soinona chutiang thutluk na kan rambial kap tura an long range missile phal sakani vele chu thutluk na chuan thil lian tak akeng tel dona hong lian tak ane ngal don ani ti in a soinon le ani aken tel chu aturu viawang ti in a soya Ukraine Northern Force sa thupuang tu Kharkiv om Vitaly Saransev chuan Vovchan sa hian in beina lian taka om thu soin Russia lam hi hliam a in thi an tam so kani ti in ron puang ve bok amai ro chu mel malam hian sipaya min tam ne ral thuam nei thata min chal del boka hewang hian na takin an ron nora tengte in do thlona te drone te nen an ron thokani ti in soi industrial plan lam hoin tuna hian ma Russia sipai te chuan ma an ron son meka kan artillery mangin na takin kan be meka ni ti na soibok avoi khatna tan hliam aya thi an tam voi khatna ni
Russia sipai te zinga hliam a in thi an tam zo ka ni chu chuan in beinara phlak tak a omani ti alan tir bok ani Kharkiv area in beina hian tuna hian Russia sipai ron thok za somli vel chu an thi ani ti in Ukraine chuan an puanga hi turu khop mai tuna hian Russia hian battalion engemaw zat hi tilianin Western Donetsk khotlang lama chetla turin July sang hele somni palia tangkha na tir luta July huna chuan lian tham takin Russia hian ma an lame kani sipayan chan na sa chuti lain ma an son le bok nei in thingteng te chuan an soi Russia hian Adivka February thla a Donetsk rambiala Adivka khua an lak nu atangkhan an lak atangkhan Povrov lam latur hian KM somli bor vela thui tuna hian ram an ron lak bel to a chumi tana an beina chu Russia hian aman tam takan pe sipai motor division panga vel zet an chan ni in an soi sipai tam tak ta hian an chan bokani International Institute for Strategic Studies London in khwarten an sir chian dan chuan Russia hian armor vehicle le teng hi tun kum ni indona chung hian sangriat zariat zatan chan to ni in an soi Ukraine na an soi dan chuan tun ni puya tangkhan Russia hian sipai singthum bor velan chan der to ni an soya artillery system po sangkhat zanga velan chan to ni in an soi bok Ukraine hian counter offensive na in Russian energy le defense target te chu tuna hian an beimek vezel boka Ukraine General Staff in an puan dan chuan Russian oil depot Russia ina oil da thatna mun Russia rambial Fodesia chuan beipui thlak ani thu so in Fodesia hi Crimea ram chung omani Feodosia oil depot hi Crimea a oil da thatna mun sipai oil da thatna muna chuan a lian ber ni in an soya chu Russia tlar ma sipai tena an man ber an rin ber ni in an soi bok July huna chuan Ukraine hian beipui thlakin amai ro chu hemi chungchang hi chiang taka puan ala ni lova Russian Belgorod region governor chuan Ukraine drone somli panga te chuan helai mun hi an be ngei ti a soya nimin khan a soya mi panni an hliam ni in a soya helai oil depot hi an kap kangem an kap alem an kap chem ti ero puan ala ni lovani Ukraine Border Service how to Andriy Demchenko chuan July huna chuan in beina in kana ala chun zom zel tia soya tin Black Sea kuamate nasataka in beina chhauzel boka gas songbol na mun le Russia na oil songbol na mun hayate in beina oma Ukraine hian Russia mun ma oil songbol na le gas an khoina mun pui angte tuna hian bomchiat tumin counter offensive mangin an beimek na taken an norve mek boka ama ero chu Russia hian rambial danga mason na lian tak an nei ti kan soi to kha nimin loka po khua an lak khopani an la le tawa tuna hian Povrov lam hoin ma an son le boka Povrov khodaya tuna hian in beina oma sipai then khaten July Povrov khopui hi an la le ani chuan Donetsk pumpui la turin hei hian kauria tu don hle ni in expert ten an soi video masa kan South Korea foreign minister in North Korea sipaite Russia tan ralan do thu kha aron puanga Ukraine ina Donetsk khodaya be puya thak na North Korea sipai officer parukvelan thi ani ti khan South Korea khan an ron puanga kha fin an nei thu te an ron soya Russia le North Korea in kara hian in thian thatna sipai lama thodun na thuthlung tunin do nu hian zia ani to Kim Jong Un le Vladimir Putin te po nikum lamte kumin kumbul lamte po khanan lawin mutowa defense pact mutual agreement te an lo ziak to nge ani kha anin remna khan North Korea sipai Russia ta na ral do tu ranga thuthlung an nei thu media then khat chuan an soya amai ro chu an defense pact le chu sipai lama anin remna an thuthlunga chu Kim Jong takin khovel hriata puan zara ni lova eng chiange chuta chuan an biltel ti kha hriata ni lova tuna hian North Korea sipai then khat Russia ta Ukraine ralan do mekani ti chu social media vela dar chhole mekani chutianga boro ko mek lai chuan North Korea ral thuam da thatna Bryansk Russian rambiala chuan ka chiatani Russian Bryansk region a North Korea ral thuam da that chu Ukraine chuan a kap chia
drone mangin an kap chian in an ron puang tlat mai Ukraine army te chuan thu chua siamin Russia khotlang lam biala ral thuam missile da thatna mun lian te ka kang al ni in an soya chu an drone ten an kap ni in an soi nuwa ania chulai mun chu North Korea in an ron supply ral thuam da na mun ani thu an soi bok statement anti chua chuan nimin nilai ni khan Ukraine General Staff chuan ti hian ron soya zanmasa khan kan drone ten brands border region rambiala hian Russian army na ral thuam an chek khol na mun chu kan beya chulai mun chu North Korea atang ral thuam ron thlen na an da thatna mun nge ni in kan hria ti in ron puang heng ral thuam da that te hi missile te artillery system ang chi te chungzinga chuanin North Korea atanga an ron phurlu ang chi glide bomb te thanem tak atelani ti in na soi boka Branch region a hian state of emergency puan chhun zom ngalani ti in an soi bok Branch Rambial Emergency Ministry soidan chuan burok omdan hi thunun thei ani to thuwa soya amero chu ral thuam da thatna mun am dipo beijung chang hi Labial Branch region governor hi chuan ron puang lova an governor Alexander Bogomas chuan telegram aron soya Russian air defense te chuan Ukraine drone som ni pali an lo kap thla ani tin asoi thungani nichina kan soita kang North Korea sipaiten Russia sipaite jing aralan do Ukraine bainan ralan do ti a South Korea na an ron pu nu loka he thil hi thleng ani nge a Defense Minister Kim Yong Hyun South Korean politician chuan thole ni khan lo soito in North Korea sipai officer paruk chu Ukraine missile Donetsk Khodai Ukraine missile an beina October ni thum khan an thi ani chu finfi ani thu alo puang to ani North Korea leader Kim Jong Un le Russian President Putin te kha jun thla khan lawin muto in khata khan in rem na thuthlung Mutual Defense Pact an lo ziak to ani South Korea le United States te chuan North Korea hi Russia ral thuam supply tulian berzinga mi ani to thu an lo soi to Russia tanaral thuam supply thina South Korea le United States sian North Korea hi an lo pu to bokani amai ro chu heram pani Moscow le Pyongyang hian he pu na hi an beng per charger thung Middle East lama kan lut thla anga nizan lama news kan ron post nu khan thil thleng thar om le tanwal mai Kiryat Shimona chuan Hezbollah drone ron plak awangin mi engamazat mi thahnem tak an hliam Israel marlam hi Hezbollah rocket ten ron nuai ni hemi chungchang hi chu kan ron puang jok to a hemi chungchang hi chu video masa khan tlem kan ron soilang zoka nimin lama be pui thlak na lian ber zinga khan rocket somli bor vela Hezbollah ten Israel marlam an ron ka chungchang tikha kan soi to a khami awanga eng an ngei thu kolpetha a khailak thu te pok an ron puang to ani kha khami kal zel khami update zok kha hi ani a Eta hian mi pahni an thitlat maya Kiryat Shimona hian mi thahnem tak an hliam bokani Haifa hian mi thahnem tak an hliam bokani Lebanon na Hezbollah ten rocket an ron ka chua tam to ai hian Israel mi le sa Israel khwale tui Israel mi puite hi an om mangai lovani chu kan threvekin oma bomshell tarate plan lutin mel ma rocket tam takin Israel beito amai ro chu Israel mi thi an om manglova tuna hian Israel mi pahni an ron thitlat maya Hezbollah ten rocket an ron ka chua hi chu tili tu katama ni lova ama ero chu mi pahni an thitlat maya mi thahnem takan hliam ti ani boka hi han ngai thlamma sa ila mi pahni chu rocket beina awangin Kiryat Shimona nimin nilani khan an thi ti ani a Hezbollah fired dozens of rockets into northern Israel. Tahian Hezbollah tahian rocket dozen khat borvel. Israel marlam an ron kapa. Israel lam chuanin borok ral thuam na takin an kap let vengal boka. Tahian thina athenga hian ngong anai nual mai. Thamasa Israel Hezbollah na takanin be nuwa Israel mi pui seilo mi pui civilian ina antor nat ber tuna hian athleng tatlat mai. Rocket hi kap tam vaklo ma se Israel hineng wangin nge an lo ka thlak lo ti lai chu zona ani ta ni thamasa atanga Hezbollah le Israelin beina atanga Israel mi puina an tornat ber tum tuna hian a thleng tatlat maya mi pahni an thitlat maya
mi thahnem tak an hliam bawk ani Lebanon chhim lama Israeli troop te chuan Hezbollah mun ma dap chuan ha te an ral thuam mun ma an ral thuam te an mun ma dang te lipse in dap chuan ha an da thok chun zom zela tin Hezbollah te nen pomchil in beina mun le muna khatia silai manga hanin beina anin ka an te kha chuak deu reng boka Hezbollah te hian boru ka tang te tin leilama tang ten na kha to kinan be reng boka anti-tank missile mortar mangten Israel chu anolam bun thut bokani Nikal ta khan Hezbollah le Israel in beina hian Israel sipai pathum chu na takin an hliam le to bokani Hezbollah hian nilai ni ya Israel beina hi anti ani ngei thu an ron puang ngal zata Kirat Simona nilai ni chokmalam khan ral thuaman kalu ngei thu an ron puanga IDF atanga sor sa chuan projectile somni borvel hi Kirat Simona hian Lebanon atanga kalu ani thu soin amairo chu azat chia somni borvel ti ani a azat chia hi engzat chia nge Israel a hian lut engzat nge an ka thak ti hi sor som shrilawani o heta hian Israel media te hian an ron puanga nimna Hezbollah na Israel an beina a Israel mi boral pan hi te hinu pa ania an puandan chuan konga kalin anu pa hian konga an kalai ni in an uyan kaya chuti lai tak chuan Hezbollah an rocket an ron kapa amairo chu bom shelter bom puak laka himna tur mun him tom himna shelter chuan thleng man talovani vandoi thlak takin thizinga hian an telta ani an hming hi retival yehut kum somli pangale davir sarvit kum somli pathum anni Yehud le Savit te hi August thlatran tira Israel le Hezbollah lian tham taka anin be nuwa Israel civil thima saber te an nge Hezbollah in rocket an ron ka la hemi te in ron leng zirlai pakhat chu na takin a hliam bok ni in an soi Hezbollah missile ron kal kha Israel ron dom ten an loka pa chumi ke them chuan helai in hi atlak ta chuan a chunga school no pang leng mek chu hemi te ina leng mek chu na takin na hliam pha bokani chu Hezbollah beina wang hian na pang engemaw zat an lo thi to a July thlachon hulampo khan school no pang som pan ni zat chu pa ka in fiam lain Masdal Sham pa ka anin fiam lai khan Hezbollah rocket ten na ron denga som pan ni hian tingala October ni riat chang hele som ni pathum atang khan Hezbollah ten rocket an ron ka awang hian Israel civil mi som ni pariat han vain an thita ani July chuan soitur tam taka om thei ni na hriata heti khophian Israel mel ma te hian Israel lama rocket an ron kap na sa a drone te mun thang sanga tagin kil thang tagin an ron ba Yemen atang pon ballistic missile drone ite rocket zani somni borvel zat Israel lama ka ani to a tin Iraq atangin drone an ron kap lut reng boka tun kar bulampo khan mi pahni an thile nge to kha Hezbollah te hian Lebanon chhimlam atangin an ron kap reng boka nikum October ni riat atanga Hezbollah ten Israel an bay atang khan rocket le drone le khatiang ral thuam kha sing khat sang thum chuang Israel lama kap lut to ani kan thria tangin Iran chuan voi ni ngot Israel ron bay to boka awi khatna drone le rocket za thum borvel ni in nuwa ballistic missile za ni borvel in ron bay boka khati chung khan Israel civil mi te hi nikum October ni riat atang khan mi som ni pariat borvel chau an la bawran ani chu in hum himna an ngai poimo wangte bom shelter pantura Israel home front ten thu chua khong tak an siama wangte tiang khan an film khur bokatin air defense an nei tha boka Iron Dome te David Sling le Aero 2 le 3 ang te chu tiang chu anin hum himna pakhat ania hetiang khopa beina tok na sa si hi civil mi som hi pariat borvel chautuna hian an la boral ni a thu don ani Kirat Simona beina khan tuna hian nimin lama an ron beina khan rocket mang an ron kana khan mi pahni thi in mi engemaw zat an hliam kan ti to kha tichuan rocket then khat chuan Kirat Simona mai ni lovin heta Haifa lam ron kap boka heta hian Haifa lama hian rocket somli ayatlem lo Hezbollah ta hian an ron kap luta nilai ni chokmalam khan an ron kap luta rocket te hian Galilee khopui pumpui chu aron beya chungzinga chon safet khopui te potela nimin tlaidar nga vel khan Hezbollah rocket chuan lian tham takin ron bei bokani chu Israel hian engemaw zat an lo kap thla a amero chu chiatna engemaw athlan nual bok heta hian Haifa hian rol thar kum som paruk mi chu na vaklavin a hliama
Israel Iron Dome tena melma missile melma rocket an lo ka thlak si perina aper wanga hliam ani a mi pali chu adang mi pali te chu na vak lavin an hliam hospital a enkol an ni nimin chawmalam kan Israel Air Defense te chuan missile panni chu Lebanon atanga ron ka chua chu Carmel region Haifa chimlama tangin an lo ka phla a tin Hezbollah te po hian Israel mar lama tuna Israel in a counter-offensive Lebanon chimlama an kalpui September ni som ni pathum bor vel atang khan Hezbollah te in Israel marlama rocket sangthum bor vel an ron kap lut to ni in an soi IDF in thu chuan siam dana chuan ni min lama in beina an sipai pathum chu an hliam le to a hei hi Lebanon chimlam in beina ni in darkar som ni pali chung Israel sipai hliam te an ni a midang an hliam le an thi thu hi hriat an elova chumi hliam pathum te chu NCO le Reserve Brigade Military Intelligence Directorate Unit 504 a hian hliam anom bokani tin sipai pakhat chu Alon Brigade 8207 Battalion a hliam na vak lo ni min khan anom bok tuna hian Israel Reserve 4th Division te chu Lebanon chimlama deploy an ni vele ta hei wang hian tuna hian Israel ramri chu sipai ten ne so takin kar that lo takin tuna hian an dap chho mek zel ni in sipai thu chua chuan a soibok Lebanon khothlang lampanin tuna hian dap na thokin anin zar phar mek ani nikal talama in beina hian Hezbollah mun ma tam tak an hu chuak le a Hezbollah tenen in beina oma Hezbollah sila keng engama zadan ka phlum le boka anral thuam dana mun tele rocket launcher ang anron ka chuana launch pad ang tepo an mu chuaka anti chengal zel boka khopa khata paratrooper te chuan Israel paratroopers brigade te chuan ral thuam thanem tak an mu chuaka tin bunker lein hoi tombuk bunker metar sari se ka thui an mu chuak bok ni in an soi ni zanlama pokhan Israel chuan be pui thlak na kalpuya eta hian Hezbollah site Hezbollah mun maza somriat panga bor vel zet Israel in do thlona ten an bom chia Israel sipai thu chua dana chuan chung an bom chiat zinga chuan weapon factory ral thuam siam na mun te intelligence command center anti thuruk lak khom le thon chuan konga an mun pui chumi an vil na mun pui intelligence command center te an mu chuaka civilian mun mabula civilian chen na ne na in nareng in chulai chualo om ni in an soya Beirut khodai mai ani nge Israel chuan drone atanga video thala kan ti chuaka October ni riat sang ni le som ni pathum atang khan Lebanon a Hezbollah le Israel ramrikal tanga in beiton na ral thuama in chan ton na hian Israel sipai somthum pathum an thi to a amai ro chu heta hian kan hriat tur chu Israel sipai te Lebanon an lu hnu ground operation an kal hnu khan Israel sipai thizat chu som pakhat an ni thung ani Israel sipai pani thi hi Northern Israel marlama ni in chu Iraq atanga drone ron ka lu puak wang khan Israel sipai pani ka tun kar bul lam khan an lo thi to bok ani kha khata khan hliam anom lo thung Hezbollah chuan Israel ina anti hlum an member zanga le som paruk ming an tar langa member zanga som paruk chu Israel kutan thi to ni an ron soya Israel ina anti hlum te hi an ro hlom khop mai an ho tu pa ber Hasan Nasrallah chu ama sebera zia ania hret wang khan Israel hian Syria po be pui thlakin heta hian Hezbollah member renga mozat an thi boka amaro chu Hezbollah member thi tamna ber chu Lebanon ani thungani Lebanon thu chua chuan Israel in Lebanon na be hnuwa indo thlona manga Lebanon ko rang Hezbollah hun man be hnu hian Lebanon a thizat chu sangkhat chathum an tling to ni in Lebanon Health Ministry chuan an run puang ve bok Israel chuan Hezbollah member zali somli anda that to thu an soi bok ani o puntur tam tak oma Iran Israel chungchang te po a oma amaro chu khatichin khadu tok photila Aremani chuan voin tlai lama chiangzo ka update kan tum le dona voin lama thil thleng thar berberte tlai lama emo zan lama emo in lo ngai chang le vek don nia Israel le Hezbollah te tuna hian lian tham takin ani nuai mek ani Israel sipai 4th division lu le tak nu hian ramri lama kar hlat lo takin sipai ten be pui thlakin dap na an thok meka Hezbollah ral thuam dana munte an munma an training camp te pon yang an ral thuam siam nang te Hezbollah khothlang lam hoin tuna hian anin zar phara an chachuak me ka heta hian Hezbollah tenen in ka na thleng le zeu thin boka chutiang chu thilom dan halani rengani enge thleng zel do la hriat lova
chanchin thar ber hre turin he channel hi in lo ngai chang sel don nia ni man nuam vek ule